Chu maw chuan a facing ah hianin bakram in hmang ngei ngei ang aw chuan bakram hmanah khan hei chi hrang hrang bakram kha a awm ta anih chu hei hi chu puan bakram a tak tak a in hman theih ang kha a tak tak a in hman theih ang kha a awm ta anih chu chuanin paper bakram kan tih awm leh ta hei paper bakram chu hei hetiang chi ang hi. Hetiang mai em? Chuan paper bakram pawh in hmang thei a, a nih loh pawn hei puan bakram ang deuh chi tho tlem a khawng deuh hret kha a awm bawk ta nih chu mipa kamis nghawngah te in hmang thin ta a hrethiam em? Kha kha a khai khawng tu tan a facing ah hi chuan hman vek tawh tur kinah a tlang facing ah pawh khan hman vek tawh tur hei a danglam mai in ti thiam em? Puan bakram hi chu hei ten a bawl hrep ang chuanin a pangaiah chuan hei ti hian a tle han ta he lampang side hi a ban lampang tihna. Aw, chuan hei rawng chi hran hran te pawh an siam chhuak tawh nia aw. Tihian a chang chuan in tan hi pit duh em em thin nih chu maw. Uluk zual tan a nih chu aw. Chuan hrethiam em? Tihian in kal tlang tir leh daih thei bawk tihian. Hrethiam em? Chuan tihian in cut hmak thei bawk. Tihian in bawk tawp thei bawk. Tih loh nan khan maw tiang te te kha mi chuan an ngai pawimawh thin aw tia in cut nghal tawp zel kha chuan hei pik nghal thin ta anih chu maw chuan step hmasa berah chuanin a darts vel kan hrui hmasa phawt ang aw tir te ah hian a corner hetlai a zum atanga thui hi har thin nih chu problem awm ngai em. Chuan an buai deuh thin chuvang chuan heti chang start kher kha ngai lo in duh chuan heti chang hian in start zawk daih thei aw kan bek leh daih ang hei in bek leh daih thei hetiang em chuanin hei hi in thlep ngil zel ang a chuan helai hi zum put kher a thui ngai lo thui kual mai kha tawk aw chuan chu mihring taksa zum lai awm lo hrim hrim tiraw chuvang chuan a kual mai kha tawk aw. Chuan tilai hian in bag zeuh a ti hian chuan dart kan hrui reng reng hian thenkhat chuan maw a dart hmawr hi khawl lah hi ti hian an dah bang thin hei a peh loh nan ang khan nangni chuan te in lo chep chhum hmawk em ka hre lo a hei hi a nih loh pawn in suih thei a in suih ngai em tihian. In suih deuh thlap thlap ang. A peh loh in duh chuan aw chuan suih tawh hnuah kha chuan tlem kha in dah bang ang a duh chuan ka duh tih hian. Tihian thenkhat chuan tian an dah bang thin. Hrethiam em? Kha chu in thu thu ni mai. Tihian in kal chho ang tiraw in stop ang a tihian. Khawl in a vih lai tak khan turn around daih hrethiam em fel fai vek te khan maw bawk engmah awm lo ang khawtlai khan hrethiam em in chhu nawn leh ang a chuan thil pakhat leh chu ih fashion brands ho a changkang chin tak tak ti mai ang maw man to ho hi chuanin a chhut nawn na hi vawi thum bak an chhu nawn ngai lo aw Tunah chuan hei kan chhun an rei ta anih chu hei tia va thui let ang kha in hrethiam em? Chuan chi kha Victoria's Secret tih velah phei chuanin khawl lah hi vawi thum vel bak a va kal nawn tawh ngai lo hriat mai mai ah aw. Chuan kha dirt te chu ni mai ta a ni hei lo nawt lawk ang chuan chuan in nawh reng rengin dirt hi a hawi zawng hi in ang rawh se. A lut zawng ate in note a nih chuan lut zawng ve ve hrethiam em? A parh zawng a in note a nih chuan a parh zawng ve ve. Chuan princess cut ha chungah in tih hunah pawh princess cut hi chu in overlock anga in note nghal zel ang. Thui zawk piang overlock nawh overlock nawh khami zel kha in rilru in vawng tur a ni tawp aw. Chuan hei hi in chi chan ve hi khu a line thumna vel ang te a ni khu chu chu in hriat ngei ngei tur khat hnih thum hi hmuh em chuan hei hi in chi khat aw chu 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 in hria em hei helai hi line te in hmang tangkai ang hei helai chhung a ni hi maw line ngil nan khan in hmang ang chuan kan hrui leh tan ang pin bawkin a ti buai zeuh zeuh thei thin chuan chuvang chuan hla deuhah hian chuan ka dah tawp zel hrethiam em. Hnai deuh a phawh leh reng ngai kha buai thlak a nih chu maw chuan an chhung kual ang. In kual thiam loh pawn hriau hi a kan lai hianin khawih sawn miah loh tur. A chhun lai chiah chauh hian ti hian khawih sawn tur aw chiang em chu te chu chuti lo chu ni lo daih em kal daih mai ang. Chikhat inchi chan ve chu in hrethiam em? A sin chhe lutuk lo nia inchi chan ve chu kan rawn thui sin thei lo bawk a. Chuan cheh ka ka ngaihna chhan chu kan sawi ang aw. Thil kual reng reng han lei dawn ta teuh heng a khawr a khawr nasat dan tur chu maw. Leh pawh leh lin nalh theih loh hei in hmu em? Khawr ṭup ta nih chu. A chhan chu tlaiah khuanin hmun thawl khan in pe thei lo ta nih chu hrethiam em hei hian a pawt khawr ta vek ta nih chu. Chuvang chuan kan chep kak ang. In chep kak thin em? Chu chu bakcheh hmawr hriam tangkaina aw in bakcheh hmawr hriam loh chuan dik lo deuh in chep khawp mai ang. Zing lutuk a cheh hniar sual kha ngai chuang lo aw inches khat a khat mawi tawkin hrethiam em? Chuan square in hrui chuan a square na lai chauh kha che ngai aw hemi lai tak hi che ngai kher lo a vaiin che ngai kher lo ka tihna hrethiam em? A square na lai chauh kha in chep nge theih a kual a kual dang na nih chu maw hei chu. Chuan hei hi kan lehling chiah khan hei kawr tur kha veng chiah hre thiam in space kha pe mawi chiah chu chu a cheh tangkaina chuan kan delh khan in thui delh leh dawn ta nih chu he lampang hi a hnuai lampang hi bakram lamah phei suau tur a ni ti hian aw. Bakram lamah phei suau rawh se. He lamah hian chuan thenkhat in in rawn chhui delh a ti te hian a vai ten in rawn chhui delh thin a ka ti tawh awih lo. He lampangah vek hian formal top kan chhui dawn avangin a chhui na lang kan duh lo engah mah aw. Chuan in chhui delh dawn reng rengin sin deuh ten in rawn chhui delh a awmzia awm lo lutuk ta nih chu. Hemi hi in chhui delh dawn miau a hrethiam em? Hemi a lai velah han kal ula pawi lo. Em sin deuh in tih khan a nghawng in ti vang mai mai aw chuvang chuanin hei hi hei line a inhmang leh thlap ang tlai sir hi hmu mai em hemi hemi a thuina leh hemi hi a in a inrual char char tur aw i zuk chek zuk chek thin deuh aw ka puan than khawih dan reng reng hi hmu em hei hi tia thleh ka hlauh lutuk avangin hrethiam em ti te hian tih thleh ka hlauh chuan pawt. Palh ve thin ru hrethiam em? Hei chuan hetah a thui khawl ka hlauh chuan ti zawng ten ka dah a ka kut hrethiam em? Chuan thui palh ka duh chuan ti te hian ka dah leh a kut dah dan te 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 kha zir ve kha a ngai nih chu maw. Hei ti hian awlsam deuhin in spray kawng a a nawh tawp nghal theih aw. Ka van thim sawk em em khua hi tawrh khua buai a ni umm classroom dawn ni mai thei. Hei te in overlock hmasa ngai lo a, in overlock hmasak loh chuanin in thui hnuah thleng thei thin si lo a in buai thin hetiang em? E tawp thleng kha tih leh kha in tum a in buai thin chuvang chuan tawp thleng kha overlock hram hram tur aw in thui hma in ka tih na. Chuan facing in lak reng reng in pawimawh leh bawk pakhat chu a dar full full hian rawn la tawh su aw helaiah ban in vuah leh dawn a in buai mai mai hrethiam em? A facing kha a rawn lawr thui lutuk chuan a ti buai thin chang nih chu maw. Chuvang chuan a darah hianin hei ti zat space vel hi pek theih chuan duhthusam a chhan chu a ban in buah leh dawn hunah tlai thleng thleng hi rawn thleng ta se hei hian a ti buai thin chang chhui thleh pah te a ngai a hrethiam em. Chuvang chuan a facing hi a dar tih hlai a ngai lo a amaherawh chu a tak chu in ti hlai thei. Aw chiang em? Sin over lutuk kher kha ngai lo a si khan in thawmhnaw kha ti lang ngawi lo vek thei tho nih chu maw chuvang chuan dah ang in a hlai huau hian ka la thin keimah chuan a pawn ve ve hi ti hian an ti ang hrethiam em? A pawn leh a pawn hi ti hian an tih hmun ang a, chuan ka sawi thin dan chuan hei hi a pa a nia hei hi a nu a nia chuan hei an naute a nia ka tia an naute khan tian a va paw leh thin. Hriatthiam awl dan nih chu theihnghilh tawh loh nan aw. Hei pawh a ni zawng tho, a pawn zawng tho kha khup ve leh ang ti hian hrethiam em? A awm dan chu hei. Hei hi a karah a awm ang aw. A hma hi a karah ti hian a dawt a, hei hi tla hlang deuhin an paw an paw ve hram hram ti hian an lo teh kha hrethiam em? Hei chu a nu leh pa kha hei an lo inkuah tawh ta a nih chu maw? Chu chu hriatthiam awlsam dan. Chuan a dar hi a inchen tak thin a hma hi a dar kha a awn zawk ta a ni tiraw? A awn zawk tak avang khanin duh duh dana a awn zawng a tia dah leh tawp kha awmzia a awm lo nih chu in ka khek kha awmzia a awm lo chuvang chuan helai line ho hi chu an level hi a in ang vek ang a hrul kha hrethiam em a line kha level in ang hian an dah vek ang chuan He lampanga awl hi chu ngai pawimawh tawh suh u. Aw, tian va dah chal tum suh u. Hei hi engtin nge awm ve tak ang in ti riang vai lutuk hre thiam em? Chuvang chuan a sir hi ti hian in ti in ang phawt ang. In duh chuan in chhui nghal thei. Aw, mahse in in thiam tawh dawn a tiraw pathum hi ti hian in thuah nghal ang. Hre thiam em? Chuan tlaiah khuan khu space awm chiah ta a ni khi chu in chhui thlakna tur kha. Aw. Kan chilh hmak ang. Ti hian pen min chilh lawk tawh thin ang aw. Tikhan in chiang tawng em? Tlai te a kha. A level hi chu tian a in ang thlap tur aw. Chuan he lampang pawh sirah ti hian an dah ang a. Hei hi inch chan ve vel tal hi chuan a bang thin tur aw. Chuan helai leh helai hi in ti rual ve leh thung ang. Chuan hei hi duh leh laiah hian chilh ve mai mai ila tiraw. Engtin mai tih thiam tawh ang tiraw. Nupa leh pa kha ngaihtuah mai rawh u tiraw. A nu in a fa pua tih khan hriat a awl ber an nuih hi za thei em em a hriat kha awl ber thin nih chu maw. States leh capital kan zir lai pawn ka chhinchhiah thin dan chu Portugal chu Lisbon a ni tih khan a a hmui a pawrh chuanin lipstick a inhnawih dawn Lisbon tih te khan hei ka zir thin nih chu hrethiam em hei thil nuih zatthlak deuh deuh a kan tih khan kan hre rei ber a ni chu hriat. Chuan hei hi in stop khanin hriau khu khutia a awm lai tak chauh khan herh kual tur kan tih kha in la hre mai em tian tin tum nghal a in thiam lo thin chuvang chuan tian in kual chauh ang a duh tawkin hriau in a chhun lai chuan tian in ti thei a a kal ngaina tur tho a kal dawn avangin. Dar kan ṭhui zo leh ta. Sawi fai ta thlap mai ta ni chu maw. A dar in thup nghal bawk, engkim kha in thup bawk. Chuan a hnung hi rawn ṭhui dal rawh u tih vang khan tlaiah hian rawn ṭhui leh daih zel nih chu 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 ṭhui dan kan sawi ang. Hei hi chu a ngil thui em avang hian hei ngil hi a phei thui em hi cheh kak lutuk kha a ngai lo aw. Tlai chin te chauh hi hei a kual lai a curve lai zel kha ni mai paih lai tur chu hrethiam em in cheh hnial nasat lutuk chuan a san ve mai mai nih chu maw hei zawng teh hi chu chuan hei hi ti hian in open chiang a hei kan in hawng chiang a tiraw chuan tlai hi a har ta a ni a thleng thei lo hre ro hei hi aw heta tang va tih tum suh u. Thleng rat khan a kil kher kher kha ngai lo ni mai. A lang mawi theihna chin ah chiah hian tian nghat ula tawk a tawp rat rat in a theih tawh loh tih kha hriat tur aw. Chu chu in va tum thin avang khan tlai hin ti nalh lo thin ta nih chu tlai kha maw. Chuvang chuan hei in tlang a inchhun ang vek ang a san tawh chuang lo. Helai te chu nawh kha a awlsam tho tho lo ta rang. Chuan hei ka kut dah dan reng hi hei in hmuh em tiang ka pawt pah zel. Tia tih khan engmah sawt lo chuan a tawp kha hei khawr lai kha rawn kan thleng leh dawn ta tlai bak hi thleng tawh lo mai ro thlen tui vak kha tum kher tum kher kha a ngai lo aw chuan chhunga chuan tlai hi in nawt leh ang. Chuan tlai hi mawh kha har thin sia in dawt lawk thin tawh ang aw. Dawt lawk kher lo a Hrethiam in lo awm chuan kha kha chu tha lutuk tho. Hemi in chhui zawh chuanin overlook leh nawh kha in rilru ah awm nghal leh zel rawh se, a dangah pakai nghal tawh su. In hmanhmawh thei lutuk a, overlock leh nawh. Istiri te in la inchuh lo lutuk, in hmang regular lo tih hriat aw. Chuan tlai hi in nawt thiam lo ta. Hetia nawh kher kha ngai tawh dawn lo ta tih fing leh ta sawt dawn. A pharh theih lai khan in nawt reng dawn a nih chu. Kawng kha a dar te pawh in nawt tel ngai lo hre reng tiraw. Chuvang chuan hei a dar pawh pharh theih lai khan hian in nawt thlap ang. Chuan helai pawh in nawt thlap ang hei a awlsam lai hian a pum tawh chuan a har em kha tiraw chu chu in hmanhmawh thin a hemi in ṭhui zawh veleh sir in ṭhui thuai thuai thin a dik thei lo a ni chu maw chuvang chuanin a pharh theih lai hian hei a letling zawng pawn a kal thei nawh awlsam lutuk hrethiam em ti pap hian in nawt tha leh ang tlai hi aw chuan chumi dawtah a sir kan kal chauh ang in ṭhui nalh tawh ang tiraw. Tlaite helai overlock te in ngai pawimawh lo thei lutuk a a tawpah overlock leh kha a har thin tawh sia ban vuah hnuah phei chuan tie thleng thei lo bawk a tiraw chuvang chuanin helai hi an overlock lawk ang aw hmun li then a hmun khat hmang tawh lovin hmun hnih a then tawp kha a awm phei hmang thei tawh hei phek hnih nih tawh vangin hrethiam em kha kha measure twice cut once ka tih thin chu ni ta nih chu chuti lo chu in thui tawp khan chhia leh kha peih awm lo in tawk nge tawk lo tih kha in thui pum hmain te an in check thin ang chuan a kawng hi a kawng hnih kua hmun hnih engzah nge kan en leh ang hnih kua hmun hnih chu 14 leh chanve tiraw a thuina tur ve ve nen chanve chanve 15 leh chanve ni ngai kawng hi hrethiam em hian a ni nge ni lo kha tih kha te an in check zel ang ka nghak kal dan tur ni ta nih chu a chhan chu nakinah chuan princess cut leh darts te in han thui ta tiraw princess cut pawh kha sin deuh in lo thui thei hnai deuh te in lo thui thei helai measurement kha tibuai ve thei nih chu zau zawng kha a dang a dang leh thin ta nih chu maw chuvang chuan hei hi in check nawn ngei ngei ang a chanve in thui ta thei chiah tihna aw chuan a hnuah hian zipper vuahna turin lo huan lo vang khan a sirah vuah ngei ngei ngai vuah thiam tan chuan a kual vela zipper vuah ngai in thiam mang em kha kha in thiam ngei ngei kha ngai nih chu maw leh inch chanve huangah khan zipper vuah thiam kha ngai ni mai aw kha chu chuan kan thui pum tawp rih phawt ang tunah chuan zipper vuah hi lak lo in aw. A kal tlang thei thin lo overlock hi hetiang a ni. Chuvang chuanin overlock a zel tur chuan heng ang reng reng a seam lines kan tih in thuina reng reng hi hnung lampang hawi tur ti hian aw hei pawn hnung lampang an hawi zel hi hmuh em hnung lampang kan ti duh dah bik hei hi ti hian hnung lamah kan hawi tir zel ang hei pawh pharh zelin hei pawh pharh zelin ti zel khan aw kal dan tur a ban in vawiin ti hian hnung lampang in hawi tir a tiraw. A tlang in theh in a hma lampang te tiang hawi tir leh daih loh tur zawng kha in ang thlap thlap ti hian chiang em chu chu taipui tlang hi kan over lawk leh bawk ang hlim ah. Hetia in dah chiah hian hei he mite pahnih hi tia a in face chiah hian hei ding leh vei aw tia dah loh tur a hawi zawng in ang a dah loh tur hrethiam em in check dan tur chu ti hian ding leh vei lo ni chiah ta ni tawrh a hei. Thing leh vei lo ni chiah ta a. Tah chuan a dik zawng kha ti hian in thawk ta tiraw in thui tha thin ta a ni. Ka ha kan ti tawh lo vang aw. A dik zawnga kan tih hnuah khan a tlang hi ti hian in thawk ang chiang em in thawk phawt ang a kan thui hman hmiah ang ti hian aw. A pin daih duh hmel tiraw mahse pin dawn miah lo maw a khat chiah a ni in lehling chiah khan maw in lehling chin a hei hrethiam em tlang kha fel fai ta thlap mai nih chu maw in tih dan khan tih tawh awih loh aw chuan hei chu tlang hi chu. Duh leh khawl pawn duh leh kut pawn kan hrui tawh ang. Formal bikah chuan kut hlir a ni tawh mai a tlang ang hi chu aw. Chuan chuta in hrui rual lo nalh thei ropui sia. Hei a bam vek zel ni chu maw chuvang chuan a lang miah lo in chuan kan tih dan te pawh kan ti ang aw. Chuan a ban leh tak hi vuah hmain a inmil nge mil lo in check thin bawk ang. A ban hi a lian zawk ngei ngei tur a chhip leh chhip hi chuan a ti tawng anga tiraw chuan a ban hi ti hian a lian zawk ngei ngei tur chuan a ban hi leh a vuah kual dan kha a sei leh ang aw chumi hma chuan tlai hi lo nawt leh lawk ula tiraw kinah khan a nawt leh thei dawn si lo a tur ti hian aw a hnung lampangah ni lovin a tlang hi hei a seam lines a fem lampang hi a hnung lampang an hawi chiah chiah a hnung lam an kal chiah a hnung lama tlei thleh daih chuan i lehling hunah khan hei a fem a hi maw hei hma lamah kal daih mai ang chuvang chuan a hnung lama kal tir kan duh chuanin hei hi a hma lamah ti hian kan thlep ang a maw chuan kan lehling chiah khan tihian kan lehling chiah khan hei hnung lamah kan kal tir chiah hrethiam em tiang te te kha pawimawh bawk aw a ban buaiin en chak tawh awm en chak tawh em. Tunah ah bunna awm tih pawh in hria em? Hria lo maw? An at keuh ve hei. Tah hian dawn hei te kha hriat ve mai mai a aw. Chuan thil tha deuh pakhat ka hrilh leh chu thil reng reng hi maw hetia in nawh parh hma hian hria em? In chhuina ang ang hian ti hian nawt nawt hmiah lo ti hian direct takin hian ti tawh su hrethiam em? Heti ka in nawt phut ang a, chuan in chhuia kha in ti mam phawt dawn tihna a nih chu. Chuan chumi dawtah hei hi a parh zawng ten ka ni nawt teh ang aw. Hian Tailor's hem an ti thin a hei lukham te ang deuh kha awm thin kha hetia hnawh luh ang chi hetia tih te pawh kha hmang lo dul in siam dawn nia puan thim chuan aw. Em avangin aw. Chuanin hei hi a ban hi a dik zawngin min letling nghal sa ang. Chiang em? Chuan a tak hi a letling in min dah thung ang. Aw. Chuan a hma lampang hei hi ni tih in hre thei ta tiraw hei in chhinchhiahna te. Hma lampang phek zawng leh a hma lampang hi in dah in dah dun ang. Hrethiam em? He lamah chuan hei lut thei lo phawt. Hrethiam tiraw? A hnung leh hma hi in kawp thei lo chuvang chuan hei kan thun lut dawn a, a hma leh a hma hi. Ti hian a inzawm ang. Hrethiam tawh rawh. Chuan a ban hi zuk thun lut chiah ang a maw? Lampang hi hma a ni tih in hre nghal tawh rawh. Chuan hemi a chhip lai tak hi a chhip ah invuah tur a ni a. Chuan helai a kak lai tak hi hei in chhui zawmna lai tak in chhui zawmna lai ve ve hi in chhui zawm bawk ang a. A bak zawng khu in hnawh rual thei tur kha a ni tawp mai a ni in cut dik a nih chuan. A hain thiam lo thin ta tawh rawh. Hei hnung lampang in ti hawi sa ang. Chuan hei hi duh leh tian pin hi hmang thin ula maw awlsam. Chuan hei hi hnung lampang hawi ve ve tur in la hria em kha kha hnung lampang kha kan hawi tir ve ve ang. Chuan ti tang hian ka thui ṭan ang aw. Ban ka dik tur ah ngai ang. Chuan hei hi a in ang thlap thlap a dah te kha pawimawh aw. Thenkhat chuan ti hian an tawlh tir vel thin a dik tun te awmzia engmah awm ka ti lo kha ka ti chu maw. Tia dah in ang thlap thlap kha mawi daih zawk ka ti nih chu maw. Chuan hei tawlh leh hret ang a an thui tan ang princess cut. Chip ang deuh tho khanin hnawh vang deuh hlek kha a ngai a ni. Chu chhan chu ban kha len zawk miau vang khan hrethiam em? An kal kual ang a. Hemi leh a tak leh hemi hi a level hi i tih in an char char tur aw. Tian te tih daih loh tur hrethiam em? A kual kha in an lo van tian te in te inthui mawl pawp pawp a. Chuvang chuan hei leh hei inbual tir char char tur chuan inchi chanve pawh kha theihnghilh chuang loh tur aw. Umm ka lang a. Chuan hei a lo chuang bang ta a ni. Tiraw ngaihthlak lai tak kha a lo kal ta a nih chu. Chu tak chu hei hi a puan kha in khawih thiam kha a ngai dawn ta a nih chu. Hei hi in ti parh vang hek hek ang. Hrethiam em? Chuanin hei hi inthui thlep awi miah loh aw. Chuan tiang an kal leh. Hei te hi tan chawi kang chawi kang rawh u pawi lo. Vawi khat a one go tawp ah hei hi ti kang lo in thui tum lo mai rawh u. Chuanin hei ka dah van zia hi in hmu em? Mahse zuk tih thlak chuan level in ang si. Pu ku pawimawh ta nih chu maw in dah vang thiam ang hei a vang hek hek khuin hmuh em ka thui hnu pawh khu a kal ta ni. Chuan helai pawh hi kan la hnawh kim vek ang. In practice ve ngai hei chu aw vawi khat a thiam vek chi pawh a ni lo tih pawh ka thiam har lutuk hei chu. A ban vuah a zak lai ber hi mi har ti nia nangni thla khat em pawhin la thui lo a tiraw. Vawi thumna vawi lina chuan in thiam hrim hrim. Chuan dah vang char char kha a ni mai chu chu princess ka tah pawh khanin inzawm khan dah vang thiam kha a ngai aw. Hei pawh hei a in lian leh bik mai mai hre thiam em kan hlawh kim vek ang mahse thui thlep miah lo in aw thui thleh kha chu nice leh chuang miah lo umm level in ang ang dah parh thiam kha a ngai nih chu maw heti nge ban kan tih len na chhan kan tih chuan hak a nuam bik a ban a len pauh leh aw. Hnawh kual thiam phei chuanin dah dah len dah len kut kha a awm lo. Ban hi ka belh te muang changin ka lang a. A hma hi a fual zawk tih kha i hmu ta tiraw? A fual zawk kha in ti bo leh daih ang e kila tlang in thleh khan. Harsa harsa in 0.5 in ti ve a chuvang chuanin in in thleh zat chin tur chu inchi khat leh a chanve pawh in thlep thei, inchi khat in duh dan chin in thlep thei. Chiang te rawh chu chu hei heti chin thliah thliah hi thlep dawn tih na a ni ta a, chuan duh leh pin in ti hian in ti lawk thluah thei aw, pin in hmang phei thluah thei chuanin a hnung lampang pawh inchi khat tho in in thlep leh ang aw ti vel hi a ni ta a. Chuan hei a la fual zawk ngar ngar tur a ni. In lo la rual leh vek angin thleh khan awmzia a awm lo aw. In duh chuan running stitch khan in thui chhuak vek thei hetiang dawt lawk khan awlsam nan. Mahse in lo expert tawh anih pawn helai hetiang hian pin in in kilh khuah thei bawk a sir tin kha aw. Chuan tian in teh thlap thlap ang inchi khat anih chuan inchi khat vek. Tiang te te kha aw pawimawh ve chuan kut chhui dan pawimawh lutuk pawh ti lo aw. Khawl lai hi in uluk duh nih chuanin khawl lai hi zai khat chauh in hmang thei tho in duh chuan zai zai hnih em em hi chu a lan ih engtin nge ka ti ang. A lehlamah han a rawn lang ang tih hlauhawm avang khan char char ang hriau hi tian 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 kal zuin in ti chik hrup mai ang. Chuan tlem te hi khu an a fiber te reuh te sin te hi ti hian in pir zeuh zeuh ang hrethiam em? In pir anga kan pangah hian a lang lo tur aw. Tunah chuan hei bakram te kan hmang lo a a puan hi ih kut thui chi ni ta lo hrim hrim ta maw lan chu rawn lang chep chep mai thei a mahsengin nikinah puan than tha in hman hunah chuanin a lang dawn lo hei tlem te te kha in pir ang aw hei hi a nghet tura thuina a ni lo a nalh tura thuina a lo tuar ve hram hram a ngai a nalh dawn avang pawh hian maw chuvang chuanin nghet bur a thui tum tur a ni lo nih chu. Mawi tur a ti nih viau vang khan chuan hei ka kal ka hriau kal dan hi hmuh em ti zawng zel hian hei a sei zawng zel hian hei tiang ka hman hi kan ti leh ang aw hei a bo tur chuan ti hian sei zawng zel in ngai a chhan chu entir nan ti zawng hian tiang kan thui chin ang aw a dik lo zawng in aw. Eng tih chuan khawl lah khu a inthup ta tawrh a hei laiah chuan hetia in tih chuk chuanin a khawl lah hi a lang sar bik hrethiam em chuvang chuan hriau hi ti zawng char char a hman hram hram tur ti zawng ni lovin chuan a letling zawng a en pawn. a chik bik chuan hei kan thuina hmasa lampang kha chu tlemin a lang lo deuh ta tian hei hi in nawh hnan tawp tawh ang tawpna berah chuan aw chu chu tlang thui dan a ni mai chuan helai pawh hi tlang hi tian in thui ve tho bawk a.